Umm thla te kan la ve lawk a tunah khan chuan hei hi chhung a ni a ngaihngam taka awmna chi pawh an tawh lo hei hi chhung a ni a ngaihngam taka awmna chi pawh an tawh lo. Awle hei Chawngtlai ah kan awm a homestay ah chuan tunah hian khawpui tan ah kan kal dawn a ni kan vlog a hei hma bike a nia hetah hi la leng lo vi umm. Kan rawn vlog anga lo en dawn deuh a chawngtlai khawpui tan kalna kalkawng a tha lo khawp mai Xbox Xbox tan a nuam chiah a ni mahse Express chaw a ni hi express chaw. An siam tha duh lo nge lengkawng hi ka tia a lar teh reng nen ka a that ka ring a a lo tha miah lo mai. Vawikhat kalna tur a nia. A tlang chhip kan thleng a e khi lai khi sai te awm nih khi khi sai sai padawp tlang kan thleng a. Khi dah tlang chhip lampang an chho dawn a ni. Umm. I bike hi off dawn lo mi? Lo off a. Keiin tlang chhip lam kan chho dawn a. Hnuai hnungah Sangte leh Hruaia motor in a rawn chho ve a. Bawkin. A hmun chu nuam khawp mai umm thleng chho dawn a hei thingkung hi kal pawh theih vekin an siam a a hlui chu hlui ve hmel tawh khi tree house te mahse an kal chhin dawn a ni a hlauhawm awm loh em mai khi thir in a hnuai lam an Khi chu an siam sexy khawp mai khi a hnute bu pawh tha a englo pawh a tha ti ve ni le kha chu kan sel khi lai khi khawthlir te a awm a a chhip ah hian kan lawn chho ang a a khawthlir theih theih kan thlir ve ang engti nge kha zo nature ami kha kha pa ang khan chuan khua chu kan hre ve dawn hauh lo a hriat hriat. Tute thlalak nge a hei hi a phun tute ami le ni mai thei ni saw mera leh lampang saw a riah thei a an sponsor lian hle mai chuan tah hian kan lawn phei ang a nakinah khua kan thlir lawk ang. Khawzawl tiraw hnai ve hei khawzawl hnai khawp mai a nih chuan saw saw inkhua nge ni ta ang hei maw e neih dawn neih dawn khua khu khu a ni bawk a khi ta te khi khua khi tlem lang khi maw e a va lang hla reuh ve ka rin an champhai khi ta khi champhai. A ni bawk a ni. Chuan ka zoom pup pup a en har mai thei ni. A khawthlir chu nuam hle mai thutthleng ah hian kan ding hluai mai ang a. A nuam ve a tlang awm dan hi. Hete kua saw saw sawmi tlang saw a nia tih vel kha ka hriam ve lo a. Kan nu ni lo. A nuam khawp mai hei. Thingkung hi kan fang kual ang e. Helai atang hian kan start ang. Phei khai ang, phei chawi ang. Tar mi te kan ak teng a. Ti tlak ke chuai palang. A rinawm tur a ngai ang thir in kaih vek alawm phone ka keng pah bawk sia. A thing a thing hi lei a ring lem lo a hei thir hianin a hual vek a mahse ka tlak thlak dawt chuan sawi theih awm tawh lo a ni mai khulai thleng khawn an kal pawh vek thei a kan kal chhin ang e chawngtlai kal chuan an tlawh ngei ngei ro a nuam a nuam lutuk a hmun hi maw a thawveng a khawthlir a nuam bawk. Saw saw ami khawzawl lampang vel a tlang hi sang reuh a hei hi tlang sang tak a ni uah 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 a va chho ve helai lei chu kan dam tlang a lawm le hei sexy deuh kha ka hmuh lan leng chuan en chiang lawk ang. Mahse hmel chhe em a ni tawngte chhiat loh ah a hrang tih hlauh hmel chhe dawn em mai chak hmel ropui si uah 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 eh mi hna zawng chu kal tawh kal chi dawn anih hi a chhel tuk helai vel te hi a chhe thler a thler ve deuh nuai tawh a maw fimkhur taka kal ve ngai eh khulai khu eh ramhuai thil ang deuh deuh mai ka hmu khu an en chiang nakinah. Kei chu hetiang hrang vel hi ka hlau maw chuvang chuanin zan te ka mu thilh theih loh phang em ka kal dan hi ka hmuh lo ang chu kal tlai tlai mai a ni a che ve duh reuh bawk sia hmel hi chu ti lang vak lo mai ang kan khua Christmas leh kum thar ka hmang char char a thu thu ro beh khaw lo in. Tah kan kal leh sia chuvang chuan kalkawng kan ti lang leh ang hei step dawt leh a awm leh a tha khawp mai hetiang siam te hi hau tak ngawt ang hetiang siam na chang an hria te hi an fak awm a ni kan khaw ho te khan lo thlir ve chuan kan khaw park ah te khan siam ve lo heng te hi khu Ramhuai thil deuh deuh ka tih kha e a ni tak tak ang hmanlaia eng emaw a in ram eng emaw ramhuai inthawina vel lampang emaw pawh a lo entir daih mai thei chu chu hriat loh tree house hi kan lawn chhin ang aw hei nawm hmel reuh hle mai thawm that ve deuh hlek chu an ngai dawn tawh a ni hi a den khu a chak bung deuh rem rum te pawh a awm ve a ro vek sia. Yes. Ai tree house hi eh um thla te kan la ve lawk a tunah khan chuan tree house ah hian hei hnuai lam chu sang ve reuh lutuk helai tree house hi ka lawn chak lutuk tawh khawnge lawn na eh helam atang hi a ni eh he lawn na hi va chhe tawh ve. Thing chaw ti leh nghal a aw a nghet ang em aw helai hei a indawmna thil chhe tawh a lawk saw englo hi phone hi ka dah lawk ang a ka lawn law law lawk ang a chuan ka rawn la leh ang leh kut lehlam chauh chuan lawn a har dawn em mai hei hemi hi kawng pangngai kha ania mahse tah tang hian ka kal lo a chhan chu hei an dawh chhohna hi a bung then tur a then vel hi. Thir an kaih tel si lo den dawn tuk a helai atang ka lawn a helai te pawh hei pahnih chauh a heng te tliak rum tawh a ka lawn dung em aw kan lawn hrim hrim ang e fimkhur deuhin chuan video chu kan dah leh lawk ang a chhung hi ka la zuai ang a ka awm rei lo ang chhan chu a hnuai a lai vel hi an do si lo a a mawih hmel tawh em mai umm lawn phawt ang. Hei hi chhung a ni a ngaihngam taka awmna chi pawh a ni tawh lo chhuat te hi den den riau tawh a a mawih tawh hlawm tuk a ka hlau deuh a kei pawn sang ve ang reng sia maw mahse tha khawp mai han han awm vawng vawng na chi chu a ni tawh lo a ni hei thutthleng vel pawimawh ve deuh tawh a a lawnna pawh hi lawn ngawt chi a ni lo min a zawng tan hei helai te hi hei a englo hi. A nge chhe rem rum tawh a maw a chhung hmuh ve hrim hrim kha a tha ka tia kan chhuk leh daih ang aw helai chu he lampang khua hi he khi zawk hi ni hi champhai hetah hi champhai ni chin a kan tih kha dik lo hei hi champhai champhai a nia a piah saw chu ka hre tawh lo khua hi ka hre ve vak lo a he lampang hi chu maw umm chhuk leh daih ang. Chhuk thleng leh tawh a hei eh tlangval la tha lai tak la in fit deuh hlek dan lo chuan lawn ngawt chi a ni lo a chhan chu hei hnuai lam te kan zoom ang e aw hei heng te a mawih tliak rem rum vek tawh a thing hi engmah a rin ngam lo maw keipawh a thing ka pum bawh thla tawp thingkung lawn ang in ka in ngai tawp tawh. Helai tak hi thir vel an zam ve si lo a hei chuanin he thingkung hi a pangah te an kilh bet ve hlawm si maw then a then hi chu hei amah a innghat tho a mahse fimkhur ve a tha a nih hi. Tha khawp mai sat belh leh ro nuam em mai te lo ti ve ringawt la thu lo em mai kal leh lek helamah hian helam hi ka la kal lo nichina ka rawn kalna lam kha khu helai phei hi helai phei hi a ni a hetah a tawp thleng an kal phawt ang an kal chhuak phawt tur a ni. Tlak hlum chuan thih ve thei a chuvang chuan den tak a ni nuam hle mai ropui fua mai sawi tur te hi ka hre lo se tiin ka ngaihtuah chawp a maw tawng comment dan te hi ho deuh deuh ten ka lo comment pah a ni hi ka hri tlang a ni tawk a ka hnar te hi a vung na vek tawh a maw. Ropui tak a ni a chhuk zawng in kal ve leh dawn heu phei khai ang a hma chuan a kilh in an kilh ve vek a ni hi mahse a mawih tawh avangin an kilh na hi phelh pheng phung tawh a. Ta ra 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 ta ra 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 Kawpte nang nen lungrual a len lai a rei lo e hlim lai ni Wah wah helai pawh a chhuk ve leh zuk dawn chhuk zawngin hmeichhia hruai ila hla chung chungin chhe lo deuh maw star zawng te an ni ngei se ui ka hlau han ti vel se han kai vel ila dik zuih dawn a ni helai vel chu chuvang chuan inhriat tur chu in star te hruai ula kalpui rawh u an duh lo nih pawn ka awm alawm i tan intiang a in kal ang chuan an han hlau vel anga he thing thing rah bung thla hmawk chuan an han hlau vel anga in han kai vel ang a maw a nuam dawn a ti. Light te vah luh kek kek ngai hi chu a la thar leh wah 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 aiah kut zungpui ka chil alawm a la hei pawh hi rah over chi loh a mawih tawh ang lai chhohna tak hi chu thar a nih hi hei. Umm an rawn chhuak a ka sam chu an chhuk ang aw wah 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 kawp ten nang hei Sangte te pawh an rawn thleng chiah a ni Sangte leh Hruaia car in an rawn kal a an ni hi kawngka chhe chho ve ang reng a hei ka kalna ho kha hetah sawlaia ramhuai ho kha en lawk ang. Khi tak hi tree house kha a nia lai pipu hian kan uai a inthen ve. Heta hi den reuh tak a ni lipstick te an hnawih ami an chang vek hei lo hrang miah suh aw zanah aw hei phei chu a tak pawh a ni lo eh hei saum bel te hei pawh ramhuai eh hei hi chu ka hrethiam chiah chhura chhura englo lawn lai kha a nih hi nghawng kunga ami kha lawn lai kha. Chhura chhura awm ta lo ve an ti nge hetah pawh hi pipu a awm a hei ka Khilai nu sexy deuh hnute khi kan ṭham zeuh ang aw en reuh a aw tete te hi tete lian hi lawm tur a ni a mipa chuan chuvang chuan hei buddy i lawm chi hei au Mahse hmel chhia a ni hei hi lasi te lo nih tak chuan chhe dawn tuk mai chak dawn emaw buaina rawn siam miah suh kan zingah kan cho lo che ka lawn chhuak vek tawh kei chu hei sangte leh hruai a a mood pawh dik chho tan hlan zawng zawng nen a. Tawp bik. Lai takin nuam ngang ni. A view hi nuam. A tlang hi sang reuh ni hi. Sang sang khawp mai. Hei tlang sang ber a awm a. Mount Everest a ni a. Hei hi Mizoram a tlang sang ber a ni a. Burma ramah a awm a ni. Mahse Burma ramah a awm a ni. Hi sang te a ni a. Khua thlir a ni aw a nawm hmel khawp mai salai saw a riah theih a. Hei a tlang chho leh lamah kan chho leh a helamah hian. Enge awm kan en dawn e khulai khu kan ti lang lawk nge aw helicopter accident hei rangva hmanga siam in helicopter a nia accident tawh a ni hi he lampang tlang ah kan chho ve leh chin ang helai chu eng vak a lawm lo helipad thlawhna tumna a ni hi helipad a awm a. A bak chu awm chiah lo a ni hi. Rang hian a hnuaiah hian eh puk puk luh tur a awm a kan kal chhin dawn a eh khu khu ni dawn khu ka kalpui te pahnih lut duh lo a kan lut chhin hrim hrim ang kan lut chhin hrim hrim ang e eng emaw ka tawn thut chuan ka rawn tlan chhuak nghal dawn a nih kei chu. Chutiang an au phawt ang e awm awm min awm e i thuk thui tuk laksa flashlight kan on ang e lut phei chin ang e hi hi va te ve a lawk aw kan luh chhuah ve hrim hrim ang e Khai a uh ka thian te min luhpui duh lo e sei sir zawng ka la ngai hi chu um zira PC ka ni lo a kawr a va bal duh dawn ve zira PC angin ka huai ve lo a chuan chu chhiat loh hian engemaw awm thut ang tih te ka hlau ve maw ehe a luh chhuah theih ding ka hre sia e a chhoh theih ni maw kan chho chhin a heo Ia lawn sa eh a chhuahna tur awm lo a tawpah engmah chhuahna tur awm lo bak a tam lutuk te te engmah bak ka hmu lo uah light tel lo chuan luh chi pawh a ni reng reng lo a thim in a thim vek alawm umm a puk te chu skill reuh khawp mai saw. A chhuahna tur kha hlai hi nia thim zing velah hian ka huai vak lo kei chu chuvang chuan ramhuai te ka hlau lutuk emaw te lo ti vel ila umm hei a puk e lasi puk a nih hi hei lasi puk a inti kuau alawm lasi te u in puk ka lo luh chhuah e. Te han ti ve hluah ila Buddy Salai pawh saw nuam dawn tih saw saw helam hian kal chhin phawt ang e ka storage hi tam vak lo maw chuvang chuan kan ti thuak thuak deuh ringawt a ni. Vlog ve hrim hrim kha ka duh sia. Helai thleng bak hi a awm lo helai chu tuipui hi lang thei lo mawni le aw lang thei lo vel chiah chiah dawn ni maw buddy a la phei thei zel ni hi. E sawlai hnuai vel saw kham kan awm hnuai pawh hi kham tha dawn a nih hi e kham vek hei sang tur saw sawlai kham te saw mawi lutuk khutah khu highway cham champhai road kha ania khi tlai khian champhai a awm ta umm kan phei ange tawk phawt rawh se e helai puk eh englo hi kham hi a nalh khawp mai hei kham kawt chiah hi tlak dan nan siam vek a ti hian a hnuai hi a kham chhuk ve leh vek a. Tlak chuan i second hnih vel chu kan tla ve ang. Tlem chu kan thlawk anga a tawpah chuanin pial ral a ni mai den zuk helai vel hi mahse a nuam khawp mai. Bialnu te nen inthen vel a kal ngei ngei chi intihhlum na tur pawh a tam kham a zuan thlak mai na tur a tam a maw. Daifim vur le kan zai lawk nge umm thlei rawh. Ai hei ni tla dawn tawh mawi khawp mai a helai kan awmna hi an hung ve tawh lo a helai hi kham vek a ni hei den tlak chu ka hlau ve lo mawi khawp mai kan lawn chho leh hei a tawp khar nan tak tak lai hmun hi. Ni pawh tla dawn a ka zawng kha chungtlai tlang vlog hei ka let thla a khawchhung ka lut dawn a hei hian tih lan loh ngawt chu ka tia a thian te nghah pahin kan lut lawk ang hei hi Nikuala Nikuala thlan a niin ka hre tlat a ni em aw Nikuala zahau Lalropui Lalnikuala Nikuala zahau te nia. Thlan tihna a ni ka hre bik lo a nupui hi tlau a nia Burma ral ang chin hills ah piang a ni hi hei chu ka chhiar vek lo mai ang pui khawp mai thlan a thlan an ti mai ka hria mahse thlan nge ama lungphun ang a nih dawn hi thlan pangngai ni lo in maw sang a lian lutuk hei. Kha zawng kha ni rawh se hei an khaw chhip ania hei kawl pawh eng ruih mai umm khaw nuam tak chu a ni eh chuan hei helai tlang thla hi engtin nge a sawi kha leh hla tum a nihna a lehkhabu zia chu mi a ziah chu an tia ka theihnghilh daih a kha chu ka sawi thiam vak lo. An chhuk leh thawng e kha zawng kha ni rawh se ni tak tak rawh se kan hup tha leng aw hei.